Ti chuan lal fanu chu ama chavin lim takin a omta ani. Du tak pasal nei hi angai reng lawania chu shereng ro inun le I hausak na te chompui turin tuma imamo law. Kasoyom zia chu midang laka I hun khoral angai law o entirnan chian siam te. Inuna poimo le itana poimo chu inu emberi le nangma chia chu shereng ro te in lal fanulu chul hliau pa in Novemberi chuan an ti a. Arwal pui no pangdang te chu mangai na le impum khatna poimo zia zirtir an ni lain lal fanu sinthei ve thung hi chu midang te thlau thla a mangai lau tura zirtir ani a. Lal fanu hi no pangte ani lain anu in aboral sana chuta tang chuan ama umtu Novemberi an ti chuan a enkola. Novemberi hi nu phakar le ma ni masial thiam em ani a. Lal fanu hi amatan man tangkai atum ran ani. Lal fanu hian chian siamin kom ve thin ma se Novemberi chuan kai shangin tu ma kom aphal ngai lova. A chian kom ngei em Andrew po mu aphal lawani. Henu hian lal fanu chu midangte ngai thei lova hoturin adu em a. Abik takin tlangwa laka inthiar film turin afui na sazwala. Hei hi achan chu lal fanu hi pasal nei lavin reng se lal hausak na te hi tu man ron chompui ve lo se ati wang ani a. Lal berle ama Novemberi chau ring tlat turin afui sau savani. Nikhat chu lal fanu sinthei sangkhui sak pa in Novemberi chuan. Du tak mi pa hi chuan mi ti nat pa kan tum lo. Iril ru na takin se ATM ati a. Sinthei chuan ma se Andrew hi chu ka thian ania karil ru atina lawang ati a. Emberi chuan o tuna te chuan atina top nang ilaka tlak plum atum meka irin ngam huna chuan alatina emang ati a. Hetia lal fanu afui kwal vel lai hi lal fanu sinthia I chalo chuan lo shefu in Novemberi hena chuan November min lo she thiam lok te no pangril ru a huat na tu sakhi thil thaber ani donem ni kopui nei le nei lo chungchang ngat phei chu ama du thlan na ngei turani ati a. Emberi chuan thimrim zeta lo changin min zirtir te itumamo lal fanu sinthei hi ka hria chian lo iringem ni atana thaber tur chu ke hian ka hria ani pangpar tui va pengal ro ati a. Vandoi thlak takin Novemberi hian athil tum ati hlo tling theya. Rilo te a lal fanu ril ru chu khak na a khatin Emberi le apati lo zong chu a hua in angai thei lo vekani. Alo than lena nula alo ni nuwa po midang biak phalsak ani lo awangin ahun ol tamzo ka chuan ral beidan le inswal dan azira. Inswal le ral bei ba ka hian politics lamte le khotlang enkol dan te zirin aboi ve thei hle a. Novemberi chuan englai po a ompui chotin midang laka inthiar film turin alo fui ngar zelani. Hetiang ani awang hian lal fanu sinthei chu sipai huai le mani thudu tak ani pha a. Hei mai ba ka hian politics le khotlang in rel boldan na sataka zirtir ani awangin shwai tu thatak alo nita ani. Ma se ni khatchu thulung chia thlak tak a shetatlat maya. Apa du tak lal ber chu na taka adam lo thu anron shila manmo takin apa muturin atlan ngala lal bula vatlen chuan ani chu chawmel taka lo thu chuakin Novemberi bula chuan Ember ka fanu thataka min enkol sakawangin kalome ruldan tur chepo ka shelo ichunga hian kalom tak sete ma senga tinge lal fanu hian pasal nei lam hi angai sakme alo ati a. Emberi chu lo in soi thiam ngal zatin mi zong hian ti nat an tum lo thu ka shilmun to lutuk ma se angai thadu lo reng mi pa zong anai du lo na chan hi tu man kan hriat pui bik lo ati a. Hetia dot a soi zo aswa lai hian sinthei chia hlo nu khan alo ngai thlave renga sinthei nen chuan anin mel sheka. Ember chuan lal kutchu von sakin lal ber lungai su pa ini na anga ifanu ingai to dan tur hi ka sha thiampui chi alom ma se ifanu hian pasal neya anun midang ne na trom hi amamo lo ati a. Lal chuan isoi dike ma se mi pa chau hi athin shikin a hwa a chian tha po anei to lo hi nang le ke hi kan ni maya
kan omlo san huna mal takin a omdona chutiang thil chu ka thlentir theilavani ati a lal chu ngoi wangin a fanu chu an ena ron tong chuak le in karil ru ka siam fel to e tharuk chu nge ya I pasal tur izon mu lo chuan kan ro hlu zong te hi miri thei ka sem vekanga kalal thut thlenga tanga chukthla in lalram enkol tur hian kan ram then oma lal dangte ka som bokang ati a apa thuthluk na chu sin thei chuan a hrithiam lo hle a kapa en thunge soitak kha le chen mi pui kai shwai dan tur min zir tir te kha engma lova an changdon tina emni mi pa ka ngai sak lo wang ringotin chung thil te chu iti amo ati a embari pon lalpa khongain ithutluk na hi sut le shamro lalfanu sinthia ipa hi thadevin han bete lalber hetiang hian iti theilawang ati chula ma se lal chuan anni pahni thu soi chu angai thlak sak du lo dan chemi te kavin lekha a ming azia nana lalfanu sinthia in lalram chu enkol chunjom zela du chuan tharuk chu ngein akopui tur azong muturani ti chu athuthluk na aloni ta a ti chuan lal chu akhuma muzuin afanu le ama omtunu November te chu lungoi lo takin apindan na tang chuan an chuak na a lal thupe kangin lal thupuang tu chu lalram mun tina kalin lal fanu in pasal azon thu an puanga in zawa in longai thlateu lal fanu sinthia in kopui tur azong meka tlangwal a thlan chhuat chu pasala nein chu pa chuan lo manatan marlam ram zonga enkol don ni ati a lal thupuan longai thlatu pa pakhat chuan lo man a ka soi omzia chu aril ru zonga lal fanu mangai tu chawin anei tur ani lovem ni ati a ma se chu aboi thlak lai tak chu ani lal fanu in mi pa angai na lo ti hi mi zong in an shefeka chu wangin tu ma in lal fanu chu ngai zon ena an en lovani heti lai han lal fanu chen na ave thung chuan nu pakhat hi lo lutin ril ru ha mel taka lo veiton set November chuan a lo befata tungei ni tunge ron lu tir che anti a nu chuan kaming chu Gabriela ani a na thotur zongin ram hlataka changin galo kalani ati a anim biak lai han lal fanu chu an bula lokalin November enkim a thavekem aronti a Gabriela chuan lal fanu chu panvatin lal fanu du tak fel boxi meltra boxi kalal du tak itan na thove kavan chak te reng em kongain phal sham ro ti pa in lal fanu kut chu an fop molmola lal fanu chuan ama ading nulian tak sa shol boxi chu enin ole ma se I o avandang lambik ve mi pa o a angle mai ati a chu vele Gabriela chu chhuata thin nokin ring takin an chapa lal fanu chuan ngatinge idu lo zong ka soyem ni in thiam lo takin an ti a Gabriela chuan kante lain ka unaw pa ka vin na sa theilu tuka ka o po athum zaw vekalom ma se ka o awangin lal fanu in minnui zat ta si a ka van zak tak em ti pa in ama aya na sa in an chapa lal fanu korfual chu banin amit tuile nap tui shuknan an mangzuya lal fanu sin thei chuan kanui za treng reng lo che ka thu soi ishe thiam lo ani kha anti po chuan chu nu chu a chambang du reng lo November ngai dan apelta ring takhian he nu hi thlem te u abeng chem lu tuk shwai chhuak ula lal ne na kalpui ro ati a Gabriela I lal khumbula an va shwai chuan lal ber chuan afanu chu kavin a hne na chuan I kai zaveng tua mangang che ati a Ember ngai dan ani lo kher mai lal fanu pon kapa kai zaveng tu ka mamo reng lo November a omalom anti chuan lal chuan ipa tam lo thilek lek tan hian min ti saksham ta che ani hi ibula a omreng chuan ka ngai tu anep te wang che ati a lal fanu chuan a pa chu asa ema wangin aduang chuan ati sakta a hemini atang hian Gabriela chuan lal fanu sinthia chu akalna apianga azuya pangpar huana te lekha achiar lai te le achoi lai thlengin abula a omvekani ma se lal fanu hian Gabriela an in hian thil diklo a omin a ring tlata thil shil kim lo anei ni in a shia ani
cho ei laia ir uk te a hratin thil rit han choi kan lop te chu a thei hle a chum khat chu lal huana an len lain Gabriela chu ring takin a fai fuka lal fanu chu ding chotin Gabriela ne na chuan tuna kha ni nge ti anti a Gabriela chona o lo thian kharin engma ti in fai fuk chung bokin lal fanu chu an kalpela lal fanu hian a hun ola ral be dan le in swal dan azir rengin in be puya midang mang lovin thing manga siam milem amang china nikha chu angun na ma milem te asa chor lai chuan ama ento Gabriela chuan sipai ne na chuan engei en reng va in swal pui ta che anti a sipai chuan lauti shat takin nadang kanei thut min lo sha thiam te ti pa in chak takin atlan sona Gabriela chuan sipai chu enzuin eng sipai tak niang mo anti hluka anung lama tangin lal fanu chuan eng moi soi ati a Gabriela chuan lal fanu engma ani love kalau ngai to mai maya sotyang milem mang ringot sona mi in be easier chin in sipai la kha ado in be athiam lo mel si anti a lal fanu chuan chutin tireng su raldo mi tam tak kalau ne ve to ania chutin min en hniam reng su ati a lal fanu ngai ta na ni fak lo ti an sha chuan Gabriela chuan min ngai dam ro ka zot mai chania ma se lal fanu ke hi min la tum ve mi a lo ati a lal fanu chu nuin iti tak takem nang nu a songa tlo berle in swal mo in me lo lutuk ati a Gabriela chuan Hela ram hi lal chung ko fing le fel mi zong ang khat veka en thinin an en kola mokalautia ani lelel fanu me chidang te hian ral dawan thiam I ring lauti na emne ati a lal fanu chuan ni lave ka soi omzia I she thiam lawani kha ole I du dan ang nge in I thiam thil te chu in en chin do nang myang ati ta a ti chuan in be na mola chuan dingin anin ma chon tarana Gabriela chuan zeilo mel takin atira chuan boruak te vai fua in an au kwal vela masi an han in be tak chu ol samte in ral dole mi be thiama an soi lal fanu sin thei chu ol samte in ane dera an swal lo en tu chia lo te baka ama lal fanu nge pon mak ati le a engtin nge in swali thiam jok ti in makti mel takin Gabriela chu an zota ani chuan achan chumo nangma in ngai to alavin min ne dan ringot ingai to a ke min ngai to alavin mason dan ngai to azok ta che ati a Gabriela bok chuan lal fanu hetia midang te ne na in fiam reng hian in zirna se la ngai ta che I chapau na in I khomu te ati fia lo chuan engma I thiam thei lawang ne na changtur chuan nangma in pha hniam ma sa in I in thunun photangai ani I inven te thla in zir ta che ati a ma selal fanu thung chuan chutiang ka ngai thlape love ka inrin lo wang mai ani kha min ne in tan le ang myang ti in aron thau chwaka Gabriela nen chuan anin buan le ngala ma se ama ang bokin lal fanu chu ne in a le a Gabriela chuan lal fanu keima ain in swal I thiam jok dai ma se chapau na le mani indu tok na kha da tharo ati a tun trum chu lal fanu chuan athu soi chungun takin alongai thla a Gabriela a huat na chu da bafin anin buan thale ta a mani in rin tok na tam tak nen Gabriela an ma chon meu chuan a hne ve theita ani lal fanu chuan I chakin ilandan ang ngota enchi inilo Gabriela kasuam swal der chi ani baka zirlai hlutak min zirtira wangin kalom lutuke ithil soi mani in thunun tura chapau na da that poi mo zia po ka she thiam to e ati a hetiang hian anin kara chuan in than that na le in zom na thuk tak lo om tranin lal fanu chuan Gabriela chu a ringin fing ati hle a ma se November ve thung chuan alo ngai thei thak lo thunga lal fanu in ama ain Gabriela a hnai so kani ti an shat chuan atoke sonu so kada thaturani ati a athu soyang nge ya chi chhuak ngalin lal huana Gabriela kallai chu anung lama tangin tu emo hian puanin arung khu thuta manin an kalbo puita ani
atu ka lo thlen chuan November chuan lalro rel na ina zong zong te chu thil dan shilin Gabriela in lal lukhum le lalro hlute ru chuakin atlan baudai thu an soya anni chuan an o in lalfanu nge pon Gabriela alo ring chu poi ati hle a heti lai han lalfanu chha hlo kha lokalin lalfanu sin thei chu thupoi mo tak ashil ru a anne na chuan lalfanu min ring lo ma la a om thawe ma se ka tu soi hi ngun takin ngai thla ang che zanin hian November hi akalna apia nga zuila thudik chu ishemayang ati a zanalo thlen chuan Ember chu ram hnuai akalin inte takte pakhata aluta chalonu in ashil angin lalfanu chuan thomdim takin alo zui ve zela bang o nga changa inchung an bi thlak chuan athil mu chu mak atingei mai Gabriela chu November ten manin thutlenga an phuar beti amu a angai dan ani lo ema wangin kongkhar chu nem hong thuain Ember chu an kop ngala ivan ngam zok ve thinrim takin anti a Gabriela chu alo mani ti shat takhian alo nui vurvura min chan chuak tu tur alo thlenge ring takin anti a November chuan lalfanu chu enin lalfanu ente thilruk mang kan miswal nu chu kalo manasin tin amarun pan nai tu lalfanu chu aril ru ti danglam saktumin alo besok soka masi lalfanu sim thia chuan dot soi reng reng su miswal chu Gabriela ni lavin nang ma nge hi ini ati a lalfanu ril ru athak sakdon lawani ti sha in November chuan thohak hian hetianga ichunga che thi ka du hau lo mase du thlan tur dang min siam tak si lawa chuan kanaute hian anda that mai che angai ani tin anaute chu lalfanu man turin anti a miswalten lalfanu man antum chuan ani chuan lo beile tin alo hne feka November le ami chorte chu manin Gabriela an phurna shui chu a phela a chan chuak ta ani November le ami chorte an kut phura a boilai hian Gabriela chu abaudai ani ti a shi chuak thuta hetiang ani awang hian atel lavin lal in lama ami man tenen an le ta ani atu galo thlen chuan lalro rel na in khatcha nin mi pui an lo pung khoma November chuan lal hne na chuan lalfanu sin thai hi mi in anti nat lo nan mi zong zong hlata kada a dot ka shil ani ti po ka pom thlape ma se ama ven himna na ti kani asin ti in an in soi thiama ma se lal chuan atok Ember dot soi to su kan chung ko hausakna du'a iche dan te hi ka mu mai ringem ni ka shet sa vek wangin alom Gabriela kha lal ina ini na diktak phaulang tura ka kaulu na chan ati a apa thu soi chuan lalfanu chu a thong hle a kapa enthil mo I soi han soi non le te anti chuan lal chuan ni e ka fanu tu tak Gabriela hi tu dang ni lavin ite laya I thian kom nge em Andrew nge kha ani e ati a lalfanu chuan kongkhar bula ding thlangwal mel thatak chu enin Andrew ti inan phun sapa lal chuan soi chun zomin intet lain November hian in pahni a inin kom lo nan an chung kwa in athon baudaya kumthum liam ta khan ka vasong chuak le a Emberin asha chwa lo nan ka veng him zuita ani ka fanu ka ti pallu tuke Emberi hian itluak suk sak che in a hun lai khan khang thil te kha shil ta che po ni ila ingai thlak du karin lo awangin hetiang hian ka cheta ani ati a lal fanu chuan apoi reng lo ka chapau na le lulul na hian min mangai tu mitam takril ru atina a min ngai dam vet ton nia ati a lal chuan Emberi le anau te chu tan ina akhung dia ka chumi hnuwa afanu chu duat taka ko in Andrew a po lom thu a shil ngala Andrew chuan lal fanu ka za che in khang thil te kha nangma puinan ti thauma ila ishat lawa kan che ta wangin min ngai damang che ati a lal fanu chuan ole ma se fai fuk dan min zir tir photanga yang anti chuan an vai chuan an nui bok boka atopa chuan lal fanu sin thia chuan mani chawa khosak ai chuan kopui neya chen ho a hlim om zok dai ti a she chuak ta ani atop ta